Ole ton ruma chuan thalak te video te file kan thu tha thudu then khat Google Drive da dan kan ran up le dona he thil kan sai ma hian thuma tlem kan nei ve lok nga hete video kan upload then te hi WhatsApp lama ka group member te tan chaw ani lawa Mizoram pum huapa mi tam zawk ten an lo chhor tangkai thing tura ti ani chutiang rol ro chuanin tam takin a tha intinga tha intilo pokanga khangka chu thilom dan turani ti kan hria ma se tha inti emo tha intilo emo comment min pek sak thinula kan ti kan du ani chumi baka eteli thanem ngai na te ani group member te min somna wanga channel share mai teng video upload thine kan ni tuna hian chutianga hlok na tel tum wanga le hanin thelar tum wanga tianga ti hi kan ni lawa kan tum ber zak chu zoram puite hian android chongchang a hian mangmol ve top lawila android changkang mai hi changkan le zok the na turin kan in zirtir ani ber maya tiang chuan ti la fia berin ka renga so mai ba ka mi tam zok hian android kan mangmol ve toba ka tong in va huat thu lowa tam taki chon sa thiam noin kan mang ti la aswal lo berin ka reng chuti ani awang chuanin mi tam zok te then khat kan in pui theinan ti in WhatsApp lama te group te siamin hetiang video te YouTube lam thleng kan upload ve ni khong ai min ron view ve ni chuan ka video te in ron view ni chuan comment te min pek sak ula kan te in du la subscribe te man pe ula video thil dang in she thiam lo video te Android lampanga po aniang chong te chu request siamula comment request min ron pe ula tin in number te po in du chuan ron da ula group te po kan excel theya WhatsApp lama kan theyang to bin zoram mi puitan kan in puya kan in champui ti kha min lo sia sak ula teng chuanin request te po min ron siam sak ula video in du angte kan hman ani chuan kan ron upload zek tura ngai ta ila hun te heka ampur thlak ve em chu harsan nei ni chuan min ron request ula kan upzel tura ka ngai ta ani teng chuanin ka saita kan in voice hi fia lu tok thei lowa earphone ron mang ram ula earphone kan fia pa ngai ve khuba teng chuanin ka voice in ron ngai thlang tu chuan in ronga thla then do ne ti kha an sai le tu ram ni teng chuanin driver thil upload dan thil da that dan hi kan soi fau to group lama te po kan post to thu te pon kan ziak to tam tak chu kan hre thiam lo ni mai theya kan mang tangkai lo wa tangkai na tak tak kan hre lo ni mai te heti la tangkai khop ti la sual lo in ka renga ama saber ra chun Google account ni nei ngai phone akan Google account ni sign in anga ya tin driver po i sign in anga ti kha hriat tur ani tin ama saberin thalak kan delete palte eng mo kan thil poimo kan delete palin kan bui the ma heng la ka inven nan hian ti mai la thabero me ole iti tan don tiang ama sabera thalak upload dan thalak da thadan kan soenga kan ria tur drive hianin storage ne anei ve wangin poimo zual lo chu da lo ram zo vela thatura ka nga ya chuan avai khatna hian thalaki idu za i select thaya ida lu thaya tengkon ilong press anga select all apo du chuan select all thaya chuan hemi hi i thalak du kha i select zo nuin share sign a hin click ang chuan save to drive te khu save to drive ti a khuan kan click anga tengkhonin hei
kan thalak upload file ho kha ani ta chuan hetain kan Google account kha om ta chuan my drive a hianin chuan my drive ku a hming i thlak theia folder hran i siam thei boka my drive a kon click in folder hran i siam thei ni heta a chung kil ding lampanga plus bom singa plus ma hian click anga folder hran i siam thei ni tiang my photo lo ti ta la okay nga folder hran kan create chia chuan folder kan create chunga khanin ti hian om ta chuanin kan select kan click anga upload chu zo te na ni net in ei chak dan zirin helai notification bar a hianin I thalak upload a chu ron kal chhawanga chuan a ron zo huna finish tin a ron hril mai don chai ni hetiang che hianin video te thil dang te pawh ning chu thalak I upload ang che hian video te pawh I dah theia chuan thil dah tur a zir khanin folder chu I siam mai don ni chuan ti kei pawh tiang hian ka dah vek ta a tha em a video pawh kha tiang che khan select anga chuan driver khan thlang anga tiang khan in lo anga maro chu file bika hi file ti mai la thu ziak bika hi kan soi le lokanga no da antinan thil I ron da tha doi thu du te PDF te pawh ning chu thil dang dang I thu zia te thil chu tha tak tak te kha I da tha du ni chuan hei ka thu zia ka lo ni ta heta he a chung dot pathuma hi click anga share through I lu tanga chuan share through lu khanin save to drive I click lenga chuan na china folder thlanang chi kan tiang khan iti lenga chuan helai notification bar a hina kalanga net in ei chak dan zirin a zo hun tikhan e upload zo thil chi da tha tinani chuan sei zau le lokela I thil da tha te hi phone I ron thlak emo I phone ti bo emo pawh lo ni thei khanga khan I lo da tha to ni chuan Google account kai shreng anga e Google account I sign in huna he I thil da tha te entik lai mai na bo le to ngai don lova omreng don ti kha kan hre thar lenga chuan kan thil da tha kha khonge kan hmuang kan ti chuan drive kan lu tanga drive kan lu khan file ho thu zia kho chu kan thil da tha chu antinan Mr Gospel file ti kon ti kan thil da tha chu ti kon om don ni file bi ka chu ko thil da tha zong zong chu om ta chuan thalak le video chu helai in rin phei pathuma hin I click anga chuan Google Photos a kon click anga tiang kon thalak da tha chu ron om vek anga video te pawh heta hena om vek ti kha hredon ani chuan I video te thalak te ron bo hunin ti lai tang hi download anga quality anga ya engkim a fia in a tha veka dang lam na om lo ti kha kan hredon ani chuan ten tuma tang chung kha khani le ta phot se tang chung kha khani le ta phot se kan hre thiam tur angai tai la saita kan khan kam video ti ron en ve ni chuan comment mi ron pek sak thin don ni thil dang dang te pawh ron upload zel thei kan in bei senga in support that na hi a hlu ve a ti comment share se kanga tiang chuan I request tu te pawh ron da la kan ron up sakang che ti kha kan soi le tur thaw ni ka channel min hlut tu te ka group min hlut tu te min phang der tu zong zong te chunga kalom em ani kalom